Good morning, everyone. Tuna hianin zing dar sari anya. Tuna hianin morning routine kan ron tilang do ani a ka zinga ka hun manda nang chi kha. Chuan kan pa po la mungut mai. Tunan ka thau sia mai po ka la phi lawa I enge atak thiang ber khanin anti ra khate ang khan ron ti kha ka tum deuh ta a chuan tuna kan chhuak anga mai te ka phinga chuan ei rong bol eng I lo vela kha ron ti ran ka lo tum don ani ode tuna room atang ka chhuak chia a chuanin chawkalama mai ka phi dona chuan tuna ka mai phina tur hi clarifying face wash anya hi Vestige company ami ania hi chatopa kamai hi amom velu to ka zing tholim ti hian in amom velu to kani chu chumi atan chuanin hi acha I ka ngei ve to pani chu mo Vestige company in lo mang ve dania mai ka shu zo chi a chuanin ei rong bol lam lo chan do anga ei rong bol tur a chang na ma se zinga hianin tui ka lum sa china chuan chu chum te ka lo ul sama gas te a lo safe ve ta chuan tuna kana chan tuna heta hianin tui kalum masadona chuan tui hi kalum masak lo chuanin gas te hi tun la ya chuanin lak hi wai thak te em ba hianin heta han tui hi ka chuang sa anga chuan chumi zo a cho chum tak tak ma in ar pakhat tui lai tuna hianin kan bul ve a chuan induction a hian ka ti induction lawa hian induction a chuanin nakina chu kan chhuma chu chum the ve ka induction a pomo tui hi tihian han so phut se chuanin engpo ni se tui hi zinga hianin ka in china tuilum zinga in hi a thatopa tuilum zinga kan in chuanin avunte ati eng ve a le a thashim shima zinga ama chang to po khanin zinga tuilum kha ka in chin tui a so to a chuanin tuilum no lian khat tuilum hi ka in dona chuanin thingpui zinga hian ka in vaklawa thingpui ai chuanin tuilum hi ka in china chuanin chaw ka chhuma te induction a hian gas ka chhum lawa induction a hian ka chhuma amin ma velu tuk asarang velu tuka chuanin gas po save velu tuk tani chu chuanin tuna hianin chachum ma khanin ar chaw ka sia mang ka ti ama se chachum zo a lo hianin ka ti le zok si ang ka tia chuan ar chaw te kan penga tuna hianin ar tui lai rainbow roster kan vula pakhat chawnia chu po chu kolesi pa kan zukalin kaputen min pe a chuan atui ve charani tin atuya kalau tilang ve rengang tuna hian ar chaw ka siam don meka hei ama chaw atui chaw pa ngai ta chuanin hei chaching le zikhlum kau ka chan soma zikhlum kau kha ti hian ka me pol don ta ni
hi ardin an du em em a angei po an ngei a chaw an ei tha chuanin atui po a regu lutuk ta ni chu ni tin hian atui ve a tui a lian thei em em bawk a rainbow roaster hi aizawl lamah hian kan lo la hret tam lutuk lo a quality pa kan zuk zin in thamasa vel khan kan zuk zina kan zuk zinin kapu te hian an lo vul teuh a chuanin quality lamah te chuanin a lo lar viau tawh ani hmel a tui pawh a tui duh a layer ai hianin ka duh deuh mah zawk ani chu maw tuna nakina kan archo pek pa in kan va en don tho ta hian ka siam dan vel te kha kan ron tilang vel ve mai mai a an tam te pawh an pe thin theuh ama se ani bik hi chuanin kan pek than ba hei hi kan ar chu ni a a ril lo cham to niang chu omna pawh alo zo vek to ani hi ala tui lo dewa nakina atui hi plate khat vel bol nai chu om ve to ni atui chak ve le tu om za chu ni tin atui tin ani chu du khop mai pakhat hi kan nei ve a ti hian damdami kan tia hming chuma kan buat ve em mai ni zana rwa lo sur deuh ni hi alian ve lutuk a ama hi thau ve tu ta kan ar hi tui don meka tuna hian atui lai takhi kala fu don hian ka sha a asang ta ni ta na atui don meka ni ahming chu damdami nia tuk ina atui lai tak tur ka chang fu hi ka van lom em atui thata pop mai atui hi lian thei lutuka aha em a in hi kan pas sakania so atui chu alamom hlap mai atui lai takila fu ka chaka ka chang deuh renga tuk in chu la fu ta chat tani chale mai atui hi lian thei lutuk a 4-5 35 ven yang so atui so atui tur lai tak atui lai taki voi hni ka hmu to a chkhop mai ti tha dam ni tuna hianin khangbu ka siam dona khangbu hi rei de bada chathe ya chuan ma se tuna mi hi chu da chatur la ni lawa da chatur chu a shan pa in kan deuh phola chuan tikhanin paketa te in ei khop tok lek ang chi khanin ada chatheya rei takha da chatheya awan lai te pon a me reng the tina ni chu chuan tuna ka siam dan tur hi chu keima hi chuanin apa nga ya kan hi tui ka ti bera ase kan pa hi chuanin bu ne na chum te hi adu a chu tia ang chuanin tuna hianin ka siam dona a shan pa in bola mai chamu te chi te ne na ka tia han al thak le ang kha adu thina tia ang chuanin tuna hian ka siam dona ni hetia bone na chum top hi ani a ka siam dan chu hian ka chum topa chuanin ajino tente ka tela chan tikhanin choi huna du dan khanin al thak le mai thei ta ni chu hetia hi atui ti dan ber kha ni ve miang ni chuan siam ani ei rong ka bo zawa chu ei ka siama kan hme tur kan lo tilang be mai nge hi chicken
rose kan ti mai antin arse rose ni chumo chuan hi zapan zong cha kabola sa nen kabola zapan zong cha kan ti mai khana hi changkha tau changkha ka tawa purun sen te badam te chi te ti khan chi sang sang kha kap te la marcha tlem nen hi phui nam tlak ania hi dal ania he te mi hi purun zung hi ni china ka siam khang ho khania hi an thur ania hi ya tui khop maya ka siam ka siam dan ka chu kalau tilang lo lak lo a hetai hianin ngapi tlem ka tela ti tui khop mai ngapi telin mo an thur purun sen marcha tivel ani heng ho hi kan me do khazung kha ka morning routine lo ti lan thei chu ani a chuanin min lo clear tu te in zawai chunga ka loma like le comment kha min lo thei ngil sak lo ulai chuanin i advertisement lo lang chin video advertisement lo lang chin angkha khongai takin min lo view sak sham sham ula khatachang khanin sum tlem te kan lo zo chwa ve thei pha khongai takin min lo view sak sham sham turin ka som chewa chuanin i enge chu tiang kha tiang chu lo ti rot in ti ang te kha comment te kha ka lo share vek zela mongchang in lo ti zel ka tumma chuan khazung kha morning routine chu kalau ti chwa the chu ni e in zawai chunga ka lo me